Movie in chen na chuan sumdong hausali thei tak mai jina chu alo langa ani hian sumdona tam tak niin chung zinga sumdona tam ber chu restaurant te hi an ni a jina hi eile in lama mi du tui mi takani a e sia mangai pui mu in a restaurant da chang an zur chwa tur te po chu adu uluk chin hle ani ani tur zur chwa tur te chu atem chinin a thange chalo atui nge tui lo ti tes na na hun tam tak chu mang chin hial ani until zur chwa mai ba ka chef lar le thiam tak tak ten e turan siam chu atem kwal vel thin ani kumtam tak chung hetia e tura tem china wang hian jina hian telen thatta ka neya chu a telen chu e tur engpo hnim chin se a siam na na an man bol ho te a shingal thei thin ani ni kha chu jina hi 5-star hotel pakhata chuan vakalin he a hotel kalna hi leya tumte zinga pakhata ni a ma se he hotel a anthil siam te chu a e chin phoda du ani hotel nei tu te na e turan ron lui ma saber chu beef wellington ani a he e tur hi heta an het chef siam thiam big e tur ani a jina chuan a han tem china a e che atia chuan a chak chhuak le ngala hetia a chak le na chan chu e tur bol hlo jinga mi pa man chu adik lo ti in a soya hemi hnuah hian e tur chi hrang hrang chu a tim tur chuan an va chhop le a ma se a engama chu jina lung han dum zo renga om lo ti mai tur ani henga e tura an run da te hi an head chef in a thiam top le tha ati ang bera bwa sei ani hloma jinan tuya ti lo wang chuan a boy hle maya a be dong ti ti to maya an pu te la chuan an lo tur ve sek boka staff te po chuan jina anga customer khir chuan la tong ngai lo bok nen adu ange tura thil siam chu an thei po an ring lo rum rum ani hetia be seina tur nei to lo anga an lan lai hian chef no pang tak pakhat shengna na hi lo langa ani hi he hotel a hian intern mai ala ni a ma se intern di lo chuan ele in tura athil sha chu azaw hle maya e siam chu atelen ani ti soinun ngai lo khopa thiam ni in promotion po hmufat tura an rin de zinga mi ani nge nge jina chu an head chef ber siam alung oi tak lo wangin ti ngai na she talo chuan chu hotel a thokte zinga angam chu mo phurna apeta top maya heta hian mi sumni vel chau hunan nei to a hemi hnuah hian jina chuan hotel chu a chhwa san don ani heta hian shengna ni chuan chu chawna chu ma chhonin jinan tuya ti ngei tura rin chu bwa sei tumta ani a thopui tu te ma chuan shengna ni chu a hlotlin an ring lawa ma se minute sumni a liam deuh ti a chuan jina ma a chuan e tur thar chu alo chhopta ani dokana a e tura han hnim che ati a jina mi chu thil hmufu anga lang ang mai hian aming phok ta kok mai arima chang chuan jina chuan chu e turon chhop chu aming te ron soi chuak ngalin he hi chu alan dana chang asya the mai ani lain jina chuan chu e tur siam tu chu meichia ani ti nen lamaron soi ta maya heta meiche siam ani ti asya the dan chu he e tur hi rambung khata meichia te nanin hlan chon thin ani wang alo ni he e tur siam tur hian a bol hlo te chu uluk taka te thlap tur ani a e tur siam in hlan chon zel ani awang hian lo ti danglam chi ani lo ti te po chu a hre chiang hle ani shengna ni chuan chu e tur siam dan tur chu dik tak chuan a siama atel tur te chu uluk taka te thlap thlapin a siam ani chu chuan a tui dan ber tur phok chhuakin jina tui ti chu a hlo ta tlat mai jina chuan tui ti hle ni tur ani a plate an ron chhopna chu a be fai tha viau nge nge a jinan chu e tura tem hnu chuan hotel a hun enge mo chen cham chu atum thua soita a hetia chama tumna chan hi chu e tur tui dang ala be sei wang ani bere he thua soi zo a hian hotel manager chuan shengna ni hne na jinan tui ti thu te le adang ala du bel thu te chu a shila hetia an manager in a shil hian shengna ni chuan jina chu e tur le in tur lam she tak mi ani a ring thiam ngala he thil hi chawna a shengna ni hian angai ta me ani jina chu ala tem ngai lo le ala shiat ngai lo ni a rin hmanga thon chu atum ta ani shengna ni le an hotel thona general manager te hi an lo in ngai zonga he hi manager hian hmangjang ka in abial nu chu e tur alo siam tir thina a boy em lai pu in e tur hi alo siam tir se ani tlai kha chu abial pa hian a thil siam chu a ei tuam tawma chumi hnuah chuan shengna ni chu
adu to lo thu a shil ta mia mai hetia ti na chana soidan chu atan chuan hringna ni chu a cher ma hi lo ni a hringna ni chuan ho hi ati hle maya ma se in hnia boy vel chu atum lem lawa a chan chu omzia don lo ti a hriat wang ani hemini ve khan jina chuan hotel chu chhuah san lo ka tuma garage lama akal lai chuan hringna ni chu kar hmalama chuang lai hi awa hmu a ma se ai tur siam sak tu ani ti chu a shelawa a chan po a hmel la hmu ngai lo wang ani hringna ni hian chu kar chu alo thai rang vak maya he thila hmu hian jina chu lung oi lo hle mai hringna ni la in a bial pahlui kari mo lo ti wang chu ni in kar hmalam chu alo thai rang na samaya jinan garage number han hmu chuan hringna nin garage floor dik lo zo ka ti a in she chang ta hle ani ti chuan jina hne na chuan ngai dam adil ta mul maya rong po thar hlak noi saka tiam hial ani zana chuan hringna ni chu a rui hle maya hotel in chunga chuan aluna heti lai han jina chuan aruma e tur lo siam meka ani hi chuan hmalama kan soi tu angkhan thil hi achia che adu thina a e tur po chuan noodles hi a chhuma engkim chu ate deuh thlap thlap vekani a hun te po chu achia che kha du dan ani a e tur siam zo chu e han tum che chuan a veranda a chuan mi an ron tlat mai heta in chunga tanga ron tla hi tu dang ni lawin hringna ni rui em mai chu alo ni a jina chuan rang the ang berina han boy pui ngala pon lama chhuak tur chuan a shil ngal bok ma se hringna ni hi alo rui hle maya hei wang hian jina thu soi po chu a oi lawa jina chu akal san du lo tlatani jina ti ngai na shilo chuan a cha thlak vele suitcase a hringna ni chu athuna elevator a chuan an hu chha ta top mai suitcase a hringna ni chu hotel an thok mi cha pani te chuan lo mu fu hlawa an han mu cha chu makan ti hle mai abana lo lur ve deuh hlek bok nen suitcase sunga mihring chu athi to emo an ti a an hlau man hle mai an che chel chul boka movie lo lang lia chuan jina chu jail cell pakhata hian lo tanga heta hian mitang dang te po an lo ve hlomani hringna ni kha lo har to a police station a chuan lo ve bokin police te hne na chuan thil chu lo soi fia mula hetia in soi fia la hian jina assistant po khan police station chu lo thlenga apu chu ron bel chuak ngalani jina jela changa chwa chuan hringna ni nen chuan anin hmu a hringna ni chu hmu le adu to lo thu shilin ma se atuk loka an pahnih chuan anin hmu le ngala atuka jina le a assistant te chu an chhuak khothonga heta hian hringna ni chuan no pang hi lo puin hetia puina lama hian thingkunga khwai bu chu atok fu hlau maya khwai ho chu an lo chhuak ta chum mai no pang ho po chu an tlan se ta supa ma se jina chu a indang man lawa khwai ro chuan an beita a mai chu an zuk vung ta bur mai jina hian hringna ni chu aning to hle maya hei wang hian ama sana chu apeta mia maya asana hi jina bul na ya chuan elar pe in alo ri vu don ani hringna ni chuan alarm ria hriat phot chuan a inthiar film ngal va thin tur thu atiam boka atu ka chang chuan jina chu a hotel thlenna a chef thiam tak chu a test chanta a ei tur chi sang te chu order ta mol mai henga ei tur order te hi chef thiam tak chawin an siam shin ang te hi ani hiala ma se hringna ni chuan heng ei tur siam tura jina order te hi a the ang to ka tha in alo siam zela henga ei tur siam te hi jina chuan awa in tui hi ati em vek zel maya ma se jina la chuan a ei tur tui tak a siam tu chu atana boina na satak thlen tu hringna ni ani ti reng a sheder lo mai punakal zela jina order chu an hotel menu mi po ani ta lo hlum maya ei tur chu acha mol mai ani hringna ni chuan zanrei tak thlengin ei tur a siama chau po chau to khop maya heti lai han jina ero a har tol emoti mai tur ani a chau mela pu hlol lo a chau em awangin hringna ni chuan a ei tur siam pakhata squid ink hi atila heta atel na chan chu aning to ti jina sha tira du wang ani jina po chuan lo she thiamin
eitur chu a order chhun zawm duh ta bik lawa hringnani tan chuan lehkha hnu chein in ilna ah chuan hnih tu anih theih loh pawhin tumpui tha tak ani turin a fuya tuna a chaw awanga a chhuan lam ang chu siam tawh lo turin a run cha ani atukah chuan Jean a chuan interview hma chhawn tur a neia ama interview tu chuan mimal thil a zawt tatlat mai a suitcase elevator a hnu chhiah boruak khah soi chhuak tatlat mai a hetia a run soi chhuah hi Jean a chuan nuam a ti miah lo mai a heti lai vekah hian hringnani chuan eitur tui hnai leh tam taka siam sak thin chu a hlat tur mi tak ani tih a hri chhuak ta hlau mai Jean na interview na bula a ve tho awangin a sana chu a ri ang ti a hlawa hi wang hian tlan chhuah tuma ma se che swalin swimming pool a tla ta hlau mai ani Jean a zan ria tur a tan chuan eitur siam sak tu thiam na te na ani tlat mai a eitur hming sui ta lawin Jean a chuan thil pathum hi a thon ta a heng thil pathum te hi a du dan anga siam dang lama phalani heng thil pathum te hi hun le thil chin chhiat lak bik ti ani a thil ma sabera tan chuan hringnani chuan seafood thak le tui em mai he siama he thil hian ni pui hun a en tir ani Jean a hian thil thak chu a ei thei lo viau mai a ma se alom tho mai alom em na chan chu hringnanin a thil chhop chu a her dang lam thiam wang ani Jean a chuan hringnani ei siam chu thak a ti hle mai a ma se a thil tumaron phor chho awang chuan Jean a chu alom hle ani a pahnih na chu hmun hria theina tur thil hi ani a hringnani chuan eitur tui tak chu a siama chutah chuan hnim rim tui tak hringnani hian a tela he thil hi Jean na han hnim chia chu tuipuia lighthouse pakhat hi a hri chhuak ngala he eitur siam hi chu hmun hria chhuah tir tu ani a he hmun hi Shanghai a awm ani nge ti chuan a to ber tur a tan chuan a run la chhuak le ta a hringnani chuan voksa hi thiam takin a sawng bola hetia ati na lama hian Japanese thingpui ceremony ni na inmil turin a run siam tatlat mai heng thila han e atang phei hi chuan general ruwa chuan chef chu thiam ti na ba ka lang lawa hringnani ve thung chuan inglam nge Jean a chuan chung eitur pathum atang chuan a run phok chhuah ti rang ti chu alo ngai to a Jean a chuan dessert a order le ta a chumi atan chuan Jean a hian chef in ama ir om chhuak a siama du thu a soya ma se a bol hlo te hi mun bi ka mi a du thu a soi boka ti chuan hringnani chuan a thei top chu a han chhuah le ta a dessert ta na siam chu cake thlum hi ani a heta cake siama ta na bol hlo te hi US atang te Canada atang te le UK atang te ala ka ni hloma heng hun pathuma hian Jean a chu alo khosa to china heya wanga thlang hi alo ni ma se he thil eitur panga hian pachi khathi alo oma he hian Jean a chu arin lo lam da ya shwai tatlat mai he thil han eitel ve le hian Jean a chuan waiter chu a kau ngala chef chu mu ngala du thu le a thil ein omzia ani te chu mi mala shila du thu a soya hringnani chuan lo mu adu der lo maya hei wang hian an head chef chu Jean a hne na hian a vakal tir ta zoka hringnani hian an head chef chu thu te po acha ani an head chef chuan hringnani thu cha chu puang chhuakin a soidan chuan an bol hlo chi khat chu lei hnuaia thin ani thu le ama a that theina na vela mi te chu a ei zo thin thu a soya hringnani chuan Jean a chu hetiang bol hlo ang hi ni mai a lo sha in hei wang hian he bol hlo po hi atel renga Jean a chuan a thil ei mek siam tu chu an head chef ani lo ti a hri ngalin thinrim ti ti dewin chauka chuan a valuta azong ta ngalani hringnani la chu alo tlan bo vele chia boka ma se anin hlo thei ring bik lo ani ma na wadu ma hian anin tong hlol maya Jean a nar chuan hringnani rim chu hri ngalin a eitur siam rim chu anama ama eitur siam tu nge chu ani ti a ring ngala a han ngai to hnuwa chuan chu nu chu a eitur tuin hai tak tak siam tu nge chu ani ti a hita ani hringnani ero chu a put bo ngal mak maya atu ga Jean a chuan an hotel chulna a khan eitur order le in hemi pa hian a sana chu a han siam rema chaukalama vakalin heta hian hringnani chu awa mu chhuak ta ani hringnani chuan thup tum viau ma se a to pa chuan eitur chu a siam ani ti thu te chu a sui ta a hringnani chuan a bol hlo pakhat kha chu
Gina ni na ani nang ti en tir na ani thu te soi chuan Gina chu angoi dewa chumi hnuwa hring na ni chu a thil siam thiam awang le ama a hriat chian awang chuan a fak ta zawk ani hemi hnuwa hian Gina chu apa mi serlu a hian a lo kola apa hi sumdong lian le hausa tak ni in hei wang hian a sumdon na chuan Gina tan pa ani na anga ti tur te po a thul tir thin hial ani Gina pa chuan na tholam ngai to a let le to turin a shila a chan po Gina hian hun tam tak hotel pakhata man chu du lawani atu ka chuan Gina chuan hotel service te chu kolin chu mini ata na e tur ma saber chu han order do na ma se sheng na ni kha lodam lawa chola la ti an lo shila Gina chuan sheng na ni siam ni lo hotel mi e tur chu ai du mi alawa hei wang hian sheng na ni chu ai apartment a vakal chil ta top mai ani heta hian e tur siam na tur bol hlo te po king tela sheng na ni chu pe in e tur chu siam tir atum ani sheng na ni apartment chu alo nok khop maya ma se Gina chuan har sat na nei lem lo sheng na ni e ya siam lai chuan a rem chan dan ang in do kan hi Gina chuan alo siam ve top maya ami ja chu sheng na ni hian makati hle mai ma se e tur te siam zo a chuan Gina bula chuan e tur hian a va thu ve a heta hian rin lo da in Gina chuan chaukalama e tur chuan a shil tamaya hei hi a chan chu Gina hian ama a e ya du wang alo ni sheng na ni chu a thin rim khop maya an chha te chu lo bor borin ani ang em a mihring lu lul le ma ni masial hi ala mungai lo ani ma na ma se hetia ti chung hian Gina thu soi oi chuan chaukalam chu apan ta thawani sheng na ni chuan thin rim takin a e tur siam chu ai mula a e zo chuan Gina kha va en thla in Gina chu a sofa a chuan a lo mu hil siai maya Gina hi khoya ma ol sam takin a mu hil the ngai lo ma se mak tak mai in sheng na ni sofa chu ha dama ti biklat mai Gina chu amu tui khop maya darkar inge mozat nuwa chuan a lo harin a han har chuan sheng na ni khoma mu chu ava mu a alo mu tui na rei hle ti a shi the ngal ani atu ka chuan angai te bukin Gina chu sheng na ni ina chuan vakal le in e tur dang dewa fa siam tir le a e zo a ngai te bukin ambu hil le ngal mai bukani ani thumna a po chuan kal le in hemi chum hi chuan sofa khu na tur bed sheet hi alo keng to a chutia hun ti aliama akal fo ta ka chuan a mimal mamu te chu keng ta zel maya amut kor te le thil shang te thlangin a run keng ta hial ani hetia sheng na ni ina akal chung zong hian a apartment nei tu hi amu hil hlei thei me ulawa a chan chu Gina hi a hnar na satlu tuk thin wang chu ani amut lem em awang hian na lampo ti hlei thei lawin amut chu a chuak em ring mai ani tlai kha chu Gina chuan sheng na ni chu abula e tir ve chu a phal ve ta hlawa thilan han e dun chu an rin a in nuam an ti a hunlim tak mangin so po rei takan e hial ani an thil e a hian rui thei chi kha thi lo umin a rui thei ti an shat lo awangin an tela an han e chu an rui dun ta hle maya ruate chu sur angin an ngai ta tlat maya hei wang hian ni hliap chu la in chunga ni hliap an kum dun ta rial maya hei ba ka hian thil ze nei lo tak te chu an soi dun mial bok hemi hnu a hian an pahnih chuan po na an chuak duna ruah sur anga an langai tlata wangin zana ruah sur lo hnuaya ni hliap chu an la khum zela hetia an kal zel hnuwa hian ba sa hian an top ta ani hetia ba sunga an umla hian Gina rui chu are ta thut maya sheng na ni la chu la rui na samai si a mi ten an lo en thup awangin Gina chu zakhle a ni hliap te chu da a han tuma ma se sheng na ni kha na lo phal tlat lo an pahnih chuan ni hliap chu an in chu ta vela sheng na ni chu la rui khop mai ma se zana rei chuan a tlin ta bik lawa a chat thlata ani Gina chuan an pahnih an khosak na a chuan shwai ho in kuma chuan fil fai takin a mut tira hemi hnu ni ni a hian movie chu lo lang le in sheng na ni chu alo langa Gina chu sanria an ei dun hnuwa kha na mule ta mi alawani aril ru ti boy tu pakhat chu Gina kha hotel atanga chwa wang chuan ani a sheng na ni ril ru ha chu Gina te ina chuan a chanchin she turin a vakala heta hian sheng na ni chuan Gina chuan thil tui ti hmel taka ei lai hi va hmu in asiam tu chu Gina personal chef hi alo ni a
he nu hian jin tan hian kum sari vel lai chu alo siam to thin alo ni meiche pahnih te chu in elna nen hian anin en ta nga la an pahnih chuan jin tan an poimo ti chu lan tir an tum ve ve ani ma se shengna ni chok chuan do thei talawin thinrim takin a ho ta dai ani atu kalau ni chuan jin personal chef chuan shengna ni chu an na thona a hian a run pana ani hian shengna ni chu jin assistant chef ni turin a run som ani ma se shengna ni hian lo du lawin chu chef chu ho turin a shila a ho nuwa na thona chuan shengna ni chu a han in show sa vela chumi zan chuan jin chu shengna ni apartment a hian run kalin ngai dam dil na run nei chu atuma ma se athen ma che engine chu akir le ta jog ani jin chuan boina hi ani tlat maya amma a mi ton to te zinga shengna ni anga hnai the hi tu ma an la lo ti chu a she chang kher mai hi wang tak hian hlo po hi a ui hle ani ma se he aril ruwa thil run hi mangai na ani ti a she thiam lowa chu wang chuan a kal san zong in a kho sa ta thung ani hi wang tak hian ani a apartment a thlen ma ho le chan kha ma se anga yangam thei lowa chu wangin shengna ni thona hotel a chuan a tu ka vakal le in heta thok chauka a che zong zong chu a ban ta vek maya hetia ati na chan chu a hotel chu le du wang alo ni ma se hotel angkha chuan a performance a tha an ti lo awangin thil danga siam alo tum hi ani a china chuan shengna ni chu bia ka han tuma ma se anin bi thei der lawa shengna ni chu lo thin rimin a hriat lawa thil danga hotel thona siam tur vel chuan a thina tirim ani ber mai hemitla hian china chuan an ina a chef chu ei tur siam tira a han ei don chuan a bula ei turin a som ve a hetia a han som hian chef hian makati hle maya a chan chu kum sari chuang jin tan hian e lo siam to a voi khat ma jin a hian a lo la som ngai lo hi alo ni chef chuan heng hun lai hian a ei tur siam a tlem te chau chu ama tan hian a lo in kek chin thu te chu jin chu a shila jina bula po chuan ei chuang lovin ati da ngai chuan a kal san le ta zo ka ni hetia a kal liam nu hian jina chuan message dongin he a message don hi a chef ne na changkha na lo ni a ani hian jina tan chuan personal chef bak ani theilo thu chu alo shila ni hemizan ve khian jina chu dar kar re lo te nuwa flight nan tura ne ya ma se hetia kal ma hian shengna ni chu mu nge edu a ma se che chwa han tum che chuan thil tum chu thul le ta ani movie lo lang le a chuan jina chu apa bula lo umin apa hi afa pachunga hian lom lo ti a sha the ani apa lung oi lo na chan chu jina hian asum do na le mimal nu na pol chu du lo wang ani a ti chuan an pahni in chuan e a heta hian jina chuan a pa chu mangai tong ve to md in han zo ta ma se a pa chuan sum do na ni na in kai hnoi thila lo chuan a in nam hnoi ngai lo thu te chu asuya he thu a sha che hian jina chuan apa ang ni lo chu du ti a in she chang viawani ti chuan shanghai pan tur thlo na ma sabera chuan chuang ngalin heta hian shengna ni chu mu atum ta ani shengna ni po chu lo langin amma ajinan sana apek chu shala lo tuma a shalna tur pa hne na han soi vel lai chuan chu sana chu lo ri ta vu vu maya hetia ri khian jina kha hnai ti na ani a shengna ni chuan kong le lama jina motora lo chuang chu mu ta ngala ti chuan taxi la ngal vatin hetia ti na chan chu jina hi bia ke mu mu emo adu to lo wang shim shim he lo ni a jina la chuan beidun mai mai lo tum bik lo alu lul na chulan chwa tirin shengna ni a mu che a chuan a taxi chu ve ta ngal vata hetia zel ta ka hian bazar lun le mi pui tam na ta ka hian an thleng ta hlol maya heta hian shengna ni chu motora changa chukin bazar luna chuan atlan ta daya ma se jina chuan chi ai lovin shengna ni chu asana a signal mang chuan a zui ta ani hetia zon pa hian jina chuan shengna ni ui chu a mu a shengna ni kha na ui chu jina sana kha lo or tir he lo ni hetia nga ni wang hian shengna ni ui zok chu a zui ta thung ani a ui chuan shengna ni omna a chuan a va shwain shengna ni chu room pakhata hian a lo in kal khuma shengna ni chuan jina chu bia ka lo du lo shim shima ma se jina chuan thei top chho in biak sham chu han tuma heta hian shengna ni chu
anu na chiana nei chuna ni thu chu a hrilh ta ani hei hian hring na ni chu a rawn thawng du te moti mai tur hian a thu soi chu angai thlat a ngala tichuan jin a chuan a duh thu le a hmangai thu chu hring na ni chu hrilin pawna a bula kal tur chuan a sawm ta bawk ani hring na ni chuan hetia soi hnuah hian a han fiam kual vela jin a hnenah chuan hring na ni chu khawvela hmeichhe chhelo ber ani thu soi tur te chuan a han ti a jin a pawh chuan a lo ti ve mai bawk tichuan hemi hnuah hian an pahnih chuan inzuin apartment building ah hian jin a chuan a kalpuia mahse he apartment hi hring na ni ta kha lo ni mi a lo mai jin a chuan hring na ni chu apartment thar lo lei sakin chu apartment atang chuan ni tla tur chu an pahnih chuan an thlir dun ta ani